tuk thuan te kan han ei khama ma ni silai theu kengin tlang kau lui ra le lam puk huai ho khosak na hun kham rang lam pan chuan kan chuak ta alung nur zonga han ngai tu chuan voin hi kan dam top na le ring chan khovela kan ni nung ani thei ti ka hria chian e mawangin ka thian te tel lovakal mai chu ka han du deuh thut na ka mamo tur le an tel lova hlen thei bik lo tur ka ni ziala ka hre tho boxi engma soi chuak ta lo chuan malam panin ka kal zui ta jok tlang kau ngo episode 5 ziak 2 Mr. Rainbow lui ra le lam kai phein lui nar lam hoi zong in kan chowang wanga nizan khan ra thirin puk huai ho omna kha kan thlir mai kha ani a ma se a omna lai chu karil ru in chiang takin ka hria kala kal ngai mi alo na hun ni ma se puk huai ho omna kham kan pan dan chu adikani ti chiang takin ka hria ni in vanlai zola thlen ma devin khamrang ruai mai chu kan po chho ta hlola chhun kho ena mihring mi ta han en chuan chu kham chu danglam na pakhat ma aum lo kham in chordo te lungrang riai ruai le kham pang bu cherem na laya pengleng bulang warwa wate pengleng an bualut le chuak sham le zar thin thom te bak chu thom dang hria turpo a om lem lo ding di min Sri Lankan kham bul thut chu uluk takin ka han en kuala mun khat laya saju kolian deu ang tiat le ka kohal mai le belhlar mai chuan kamita la ngal chat mai akua han en chuan mi hring tlangwal thankin to ta na han lu theina chi rual ani lo kutumaleng ani poin aleng changang ti vel tur lek hi ani a ka thian te lam chu hoin hi akongka chu ani hi ka han tingota khu Malaysia ma chuan min ron pan vata saju ko tiat ko hal mayan han mu chuan sia ma chuan heta hian kan lu tang mo a han ti ha a khu mai ro chuan engma soilo angoi rengot siama zo na po chu chang lem lovin siama nangin helaya hian min lo vengla kan lo chuale ma chu local son mi asuang che ti pain pu kongka kutumpo lengmu man lo tura chuan kalu ka han rol chinta a mak takani ena kutum tiat le kalang sia chuan thol min kalu chu ka rol tamaya kalu chu la chuak le in khu malam chu ka han hoya an ni po chuan min lo en renga wangin makan ti ani ti hai rual lo hian an meng phok na samai khuma lutang le ka han ti le chuan puk chunga chuan kalu ka han rol lut le a ka ke ka pe na lungbang chunga chuan ka pen lut tamaya pen khat ka han pen le a puk chunga chuan ka lut ngal der mai puk chung chu a thim phei ruya thim han ti le ma eng om mi alova thim vek ni lovin khoilama tangin nge eng alo kal ti hriat ni si lo hian kalna tur mu thei tok si hian a eng uawa abak zongero chu a thim vek thung ka hnunga chuan khu ma po lo lut ve ngalin puk chung lama tanga ka han en let chuan kan lu na chu kong chen vela sanga kutum tiat velin a eng wa a khu ma lo lu nu chuan kalang le zoite in ka ti sapa enge kan ton don ka hriat mieu lo wangin silai chu ka mai thei turin kan keng sa ve bok malam panin kan kal zuita puk chung kong ti deuh ruya chuan kan kal zela hlam ta ila hlam nga vel zeta thui chu ani ang chu tiang chen kan kal hnu chuan puk chu dinglama akoya dinglam hoi zonga kan kal koi hnu reilo te a kong chu in chhong chunglama chhona step ang mai hian a chho zong in a om chowa chu ta chuan lon sang zelin puk chuan chungzol zau thazet mai chu kan han chuang chuak ta puk chung chu a zau tha in lua tu an om nge yani ti hriat takin a fai hlar maya akil lama chuan tuiron dir tarin chu tuiron dir thak na zona chuan lungchua chu fel fai tak hian a khuar kala tuya tling fim kak mai bok thil dang thomero kan hre hau lo puk ruak zau tha hek hoka tang chuan a chunglam hoi bokin kong chu kan zo chhole ta a chu ta chuan a lom khovela thil hlua kan nei lunglu rangka chak lungman tam kan ti ho chi sang chu kan han mu tak ni
puk zol zau ang reng fe maya chuan lungpher om zenei taka artui pian ang abial sol deuh ani berang chu lian thatak hi a oma chumi chunga chuan lunglu chi hrang hrang lungman tam chi hrang hrang te chu an lo chhop ru ya tlang khat lek po honila hausak puiloi tham turani ti a chiang reng mai ma se chung lung chu kan kal chhan ani lo mai ba ka puk huai ho thilani a lo hon sak ngotila a hnu zela buaina na satak min thlen tu an ni theisi a chuwa chuan chung lung moina le du omna chungai tu du lo lui ngatin chung lung hlu chi hrang hrang in rem kual chunga lungpa ngai mai ni om tak lo in chhop kual chu ka pan ding ngal chat mai ding di soyang khan khoiber nge thil ti theina lung hlu chu niang ti in lung chu ka chempui hnung jang chuan ka han khong keu kewa lung pakhat chu han khon zong poin arik dana dang lambik ti ka hrengal maya chu lung chu voi thum ka chem hnung lam chuan ka han khong kara lung chu muang chang aron in thlak dang lamin lung fim thazet mai tuisik thiang le fim kak ang mai hian alang fim kaka a chunga chuan chhum ang devin thil sen lam chhum ang deuh hi avir kual chiaya chu lung chu ka ipte puya ka akngal chat mai rin aya tluang le ol samading di te lung ngai hlut em kan han la thei mai chu lomril ruang reng takin puk chua san le mai kan tumlai tak chuan thila ron dang lam zuita kan kir le na tur puk chung lu chona kong lama chuan enge mo hiron risuk sukin puk chung eng china aron in lan chia mai chu khu manel chuan kan tol hnung ngal roka kan ma chuan rul pui lian zet mai hian le chua zak chungin min chang khiau to mai hi alo ni ka silai chu ka lek ko ngal zota rul pui lian zet kan lampan ron pheizul zu lai chu aluwa tak ka tumin ka silai chu ka met puak zui ngal thora puk chung ani boka silai puak ri chu a khok ruma rul po chu avial ngal top mai atop na atan ti ni om takin kan pahnia kan din na lam hoin a meilam chu aron vokual popa zuang kang dun ngal jok lovila chu a meina han vai ringot po chuan min fu ta se chiat pui hlau theiani nge inarin om ma se silaya voi khat ka han ka khan alu phek lai taka a fu chian mawangin reivak lo tal buan nu chuan azal tarai raya kan kong dal tu rul pui lian pui ka kap hlume moka in ti lain puk huai ho thangkam kan dai per mai zo ka lo ni puk chung phui le thim mup maya silai han puak chu aring thaboka chu puk chung lua tu te po chu akai tho chiang khop mai chutia rul pui thi tur chal chang ta chung nga ka kan handing hlek chu thok le khata bak dum lian pui an thale lampo fit khat vela hlai zong ani nge yang min ron su ngal noka bak te chu kan mu fowa si chan tum phei chuan bak hi an om du khop mai thin ma se he puk chunga bak hi chu bak satli an ni lo tlat an mit chu thim tham jinga po mu mai thei hau lovin adesen vu a puk chung phui thakhep khopa an du to karinga an han sham chu benga khok vor thei hial mai thil dana dik don hau lo ti hria in khuma man huangai ti pain puk chuan nuailama chuak thlatur chuan ka han tlan zui ngal puata tuna puk kan omna chhong chung jok killama a nuailam pan na tur kong ka thleng phei trep tia chuan enge modum cha lian mup mai hian kan malama tangin min ron sut chora tlangwal te chhelu tuk kanilo mizo tlangwala chuan aruak hau pol tak chu ni ve phakin ka in hria ma se chu thil dumin min han suzet chu malam pana tlan ma ni ila a hnung zongin lam khat zet tur ka leng phei nola leya ka tlak thum dot rual chuan khuma silai aron puak ngal dur mai chu thil dum chu achiau thota apai zui nok ni in ka hria ma se silai voi khat ka ringot chu alo thi pui ozong lo maya rap om zetin o a chu ruaya a o chu soifia thiam chi po ani lo meiche o le mi pa o in pol soi mu mal nei lova aw nuai hi ang perin ka hria kan lam hoina ron zuang phein nola puk chung eng om chun kan kalkong dul ruya enga chuan aron in lan zuita mi hring pian phung ang pu si in aban chu a sei ema
adin marpo in leyanem phareng tho a mai chu a sen duk chura mi hring pian ang nar neya ma se in chi khat vel chawa seile nar cover em mai ani a beng chu sakor beng ang hian a tungvu a ati phulup le ngala amit mengmol chu ani tor hlel om chu a thin rimani ti hairual lovin a sen tur khuya mit sen satli ang anilo thi sen ang mai hian a sen khuya aron zuan pheina hmuna tang chuan in son mi a lovina ban chu aron vai chuak ngal puat mai ke chuan kalo bum man rama ma se khu ma chu atuana muang deuh thlat chu pu khoi mel chezet chuan ron vai fu in khu ma chu aleng lopa puk bang chu awateng zui chor mai le ngal khu ma a khoi fu nu chuan ke chu min ron bitum le ngal chata aban sei duai mai chuan voi thum vel chu azonin min ron vai thuaka kalo in sa seng man ze lawang chuan puk chung khok rum khopareng in a rum ngula thin rim ti hriat takin min ron bo zui zela silai mu kala thun le man si lo tol son zel pa chuan ka silai chu ka hnung lama ka aka ka man ro nei chun chem pui chu ka phorveta kamit sirin khu ma chu ka vamel zoka khatia puk bang su chor khopa puk huain avai nu khan alo tho chuak vele maya ma se min pui turin aron che chuak thei bik lo ke yang thovin bo boi tu nei ve tlat tho bak lian pui kha ama aya tam jok fe in an ron thlok le a khu ma chu an thlo hual mupa arwal tlang an han bor huk chuan khu ma chu akang le nol mai thina va pui chu du viau mai la ka ma a pu khuai palian mel chezet chu ading tlat boxi chutia khu malam enamit ka han lak son zeu chu ka ti sualani ka ke bora tak mai chuan min ron vai chora boruaka ka virnol ni mai hian ka hria puk chuata chuan ka tla thum chora ma se mak deuh mai chu tiang khop chuan kutmin thlak na ma se na ero ka ti vak mang mi alo ding di i thri min pek wang kha ani ka ring deuh ber mai khu ma po puk banglung phe ka va in so chor kha ani a ani po ol sam takin a ding chuak le mai thei kha chan danga om lovin ka hria ding di i thri min pek khan puk kongka akan lu na tur ringot ni lovin heti zong hian min lo pui tel bok ani nge yang pasal traten an hming meu chala an bei to chuan an hnung tol to ngai lova an thil ma chon chu an hlau lova an ngamani ti lan tir na atan an hming an chal thin tia upadeu ten an soi thin ka hre chuak zoka he puk chunga hian ka thi don lo ti ril ru pu in ka inti pau khawa kha keima mi zo tlangwal eng thil po nila eng huai po ni ro kut min thlak ve mo lo in ring ro ti pa in chempui nen chuan ka bo phei ve ta thut mai chu kher chu puk huai mel chezet po chuan alo be seibik lo to paniang chu alo in ring man bik lo na samaya a ngonga tak chuan ka sat chora ka chem chu pot dok le vatin arem chang lai a chuan ka sat zui mol mai ka chem chuan natna athlen ve chiang ani ti hriat takin atak sa atang chuan athi sen ve aniang chu apo eng lam deuh chu puk thim deuh ruya po chuan lang chiang em mai hian aron luang chuak ngoya arimero tor hreom khopin arim chethung ka sat zui mola voi som chuang zet chu ka sat manang tia chuan ka chem pui chu atuar ngam to bik lovaniang ring zetin bak ramang hian a chiau fora azuang son nge a thlok po ka hre man lo puk chuan chunglama chuan a phe chho vuaya chumi rual chuan khu ma bo boi tu bak te po chu an thlok chho ve ngal duak mai chulai hun ol chu in man mo takin puk noilam kan chuana kongka tur lampan chuan kan tlan zui ta min ron zui tu le min ti boi tu po an to lo puk kongka lampan chuan kan tlan zela puk chuan noilam chu puk chuan chunglam ai kha chuan a en deuh zo ka wangin chet vel po anuam zok fe mai tluang takin puk chu kan chua san do ne mo kan ti mana ma se ani hau lo puk kongka kotereu te zona chuan chempui hum sa ranin siama chu alo ding tlat maya puk pon lama lo om tura kan ti kha ani sia
puk chunga alo lut chu ka lom lo lek lek jok siama rang takin kan chuangai man moro kan hanti chuan ache son ngal mai done mokatia ma se ache son ta ozong lo mai chempui hum run chung chuan min ron ve phei tamai a mel a pian le ani phung zong chu siama nge ani si pu khoi ho chuan a ko chunga lu chilin keimani min beile turin an thunun ni berin ka ria aron kal nai zela siama enga tinge khatiang khani om kati man sawa chempui chuan min ron vai ngal puata mani thiante ram chua puile buk khata kan ria pui nge ti na tuma chem han lek chu khu manen chuan kan hre dun hle ani ti a chiang reng mai kan hnung tol dun hon renga siama chuan min ron bo zui lovina hnung tola pu kong kabula chuan avading thalea aron tong chuak zui ta he pu ka hian min lu sana kan hrian ho zinga po min en sang bi kani ti hi ka hriat na rei to chu wang chuan pu ka tang hian in chuak don reng lo he pu ka hian kan zawa in kan thi vekang a thi tal te chu kan thi tlang aniang chu aron ti tamai he pu ka hian min lu sana kan hrian ho zinga po min en sang bi kani ti hi ka hriat na rei to chu wang chuan pu ka tang hian in chuak don reng lo he pu ka hian kan zawa in kan thi vekang a thi tal te chu kan thi tlang aniang chu aron ti tamai khu ma chuan thinrim se chil nak hian siama I aim ni man mo takin chuak ro a tivin thata ma se siama chuan khu ma he puna hian thian kan ni angin kan zawa in kan thi vekang chu katel lovin puk chunga in luta a chuale lam chu ka thu ani ve to tuma kan chuak lowang a han ti le a chu ta zet zong kongdanga omngang lowani siama chu pu khuai nan lu chila an thunun to ani ti ka hria kan hrian pa siama ni lovin pu khuai ani to chempui vilik chungin siama chu ka pan pheita a ka chempui chu ka hanwai puwa ta siama chu lo om sonin ka chempui chu alo bum ve ngal zat mai bok kalam hoya chempui ron vai chu atum chu ka hnai phei thuta a chem hum na ban re ka chuan ka wamana alu atak sa tumin ka chem chu ka lek uaya ma se siama chunga chuan kut ka thak theingang lovani chutia sat lova ka han chol dat lai chuan siama chuan ka dul thuara takaron hnek ngal pop mai ram huai palian kut thak kha ana viau na a ding di ithimin pe ka wang khan tak salama na min siam vak lova ma se siama hneke ro chu anak her mai ka tho hoka ka kun ngal ngai mai bok chulai rem chang a chuan siama chuan ka dula bok chuan min ron tlo le a nunglama ka tlu phei zui thlor mai nge khu ma chu ka ma a chuan ron pen chuakin siama thian kan ni emokati a ma se tu na chuan ka thian ini love kan kong dal zongai oma wangin kan mel ma ini to ti paina bo phei ropa miril lu le se hel khu ma nge zong ka tluk lo lam ma ani e kan thian pa siama chu bo phei ropin puk bangin siama hnung tol zel tur alo dan hnu chuan siama chu asar di zui sia siama thi sen chuak zoi le a han tlulai te chu chiang takin ka hmuwa ma ni thian te nge chunga chempui kan han lekta chu ania a chan chu engpo ni se ka dam chung hian ka in thiam thei to ngai lowang ma se khu ma po ka dem chuang lo siama chu kan kong dalin a ding tlat sia pu ka tanga kan chu lo chuan kan vai thi mai don boxi kong dang thlan tur om lovani siama ruang chu kanin puk po na chuan kan chuak zui ta a puk po na kan chu rual chi a chuan kan thi or po kha a bo zui ngal mak mai soi to angin ol sam taka kan thi or a bo ti kan hriat thei chan chu kan or lai khan kan orani ti kha enge moti tak hian a hriat riawa a han om lo po chu hriat a har lem lo ka ngong chu ka han dapa thi kha ka lo or to lovani ti ka hriat chuan puk chung kan lu na kuwa kutum leng vel lek chu ka han bia ka bi chan po siama ruang khalak chu ram ka du wangani ma se engma ka zup mulo a thim veka engma mu thei ani to lo
siama chu aruang tal la chuak theila o ka hanti chuan khu ma chuan kan la chuak ani chuan keile nang hi police in min mananga aruang in khuwa a thlen hun huna tual tha thu boy kan orang keini bak putur kan omdon lova kan thil ton te kha soi eng ang maila tu manan oi don chuang lo a lo ti bul deuh ngata khu ma soi chu adikani ti ka hria engma soi to lovin chu lai kham hnung chhon zong chuan kan kal zui ta ngal rilru ero akhing baya siama tel ve ta lo chu a hreom ka ti khop mai kan kut nge ya kan thian pa chu athita ani sia aruang la chu eng tika ma tu ma in an mungai to don lo ti achiang sa reng mai boxi ngoi renga ka kalawang chuan khu ma chuan ka ngai tu na chu aron hria emoni te reng ni khatianga kan ti lo kha chuan chuangai na om si lova siama mitmeng kha ka ena adik lo ti ka hria ama kha thunun tlat tua oma tongkama soifela min thei ani don lo ti achiang reng chuwang chuan khatiang khan ka ti ta ni kha aron ti chuak le hlol mai ke chuan i soi kha adika lom ma se kan thian pa kan han chan ngot le he tianga chunga a thleng hi ka thiam lovania a chan chu engpo ni se ka in thiam thei ngai lowang ka han ti zui ve hrama khu ma chuan khatiang thil kha a thleng non le ani po in thi ai chuan khatiang tho khan ka ti non leang alu ti vele ngat mai bok khu ma hi misuala ni lova thian te hlut na hre thiam lo po ani lo din huna zirin a in ti pau khau thei mai zo ka ni chu ka tluk lo na po ani a keima chau ni ta ila siama kha kapal tlang thei po in ka ring lo ka ne lowang ka ti na lamani lova kut thlak tur em chuan ka thei po ka ring lowani pu ka kan om chung kha arei lo viau e mokatia ma se kan lo thang rei fe mai hi alo ni kan bu kan thlen le chuan ni atla don ruai to chu ani mai ka ip te puya ka a lunglu chu ka han ena tu na chuan lung satlia luidunga po mu ila enga amma kan ngai lo turang chia kha ani le to a chu lungwang chuan kan thian pa siama kan chan der chu ani boxi chumitlaya siama tel lova kan han om ta chu kan tong tlem dun khop mai khu ma po in aril ru taka chuan nuama ti bik zan lo ti ka hria dem na tur pakhat ma ka hrelo bok kha thil khati lo se keini po himin kan chuak don lo siama chu aramwa ka alu ho tamai si lova kan zon chiam hnuwa po kan hmu lo wangin kholama zual kovin kan kalta ani chu o ka han tingota ka soyom zia chu khu ma chuan alo hre thiam ngal mai siama aum ve tak si lo wangin khomi puitele achung te laka po dot soya kanin phat marangai don ani khu ma soyang khan kan thil ton te hi soi chuakila tu ma in an oi don chuang si lova tin khilai lungpuk chung la kha mi hring mit muwa chuan mi hring lu chu soilo kutuma leng chang chawania a chunga siama ruanga om te han ti pheila chu kan buaina za khuwa mai tur zo kani zanria te kan ei kham hnu chuan meizial te zu in ngoi rengin kan thu dun tloka khu ma chuan kamuta chuak riau mai kan muteang atia min mut san zui ta thuai amu felman or tia chuan ahnar zui ngal ku ka ding di halolan nge karina wangin meizial zuwang wang chuan kala thu zuya reipo ka thut ma chuan ka sirla ma chuan thomaron risata kawa hoi phei chuan karin ange in ding di chu kalampanin aron phei mek hi alo ni ngopui thli film thoin asama chem leng dela a mel lim sang te chuan karil ru min kam tlat a chok jang khai huain ka hria kabularon thlen chuan engma soilovin min ron ku ngal thopa ilaka hian lom thu soi sen lo kan ba ni lom thu soi dan po kan thiam lo zo kang kan ran vul zinga kan chuan ber tun lai huna mu mai tur po om to lo tumpang chal ita turin kan ruat lok diam to ania ati ngal mola ding di chuan kan hlo thlinga ni ti a hresa vek ti ka hriata wangin ka ipte pui chu ka han bana a chunga lunglu chu kala chuaka akuta chuan ka pezui ngal chu lungin ding di kuta han thlen chi a chuan muang changina in thlak dang lama apon langa lung anga lang chu a tril heu hewa lung fi moi tak
a chunga chum ang maya thil sen engemaw kalkual riai ya chuan a changjui ta chutia apon langa hantla kim hnu chuan kan buk le a chevel chu a en pup thei nge a ding di chuan I hna kala soi ngai lova hengo puyan la si ho tu nu hi kania lal nu kani ti na ani chu kalal thuam ka enti rang che o ti in hlim takin anui vara engemaw hi a han cham zawa alung hluken chu a eng zual sawa a en ma wangin kamit ka hup ngal thuai ka han men le chuan ding di chu alal thuamin alo in thuam felder to a TV lama te chuan kan hmu ve fo England ramlal nu lukhum te po kan hmu ve zia to a ma se heng leilal lukhum te hi chuan ding di lukhum chutluk lo takani lunglu thamia chei vekani ti ila ka soifia ber ome puan a ngonga tanga akeler thleng khu pha avun rong ne na in choi tak maya bata a mel po chu a eng ni hialin ka ria min ena anui vera kalam khoya akutaron phar chua chu kalo chel wata kan kang zui del ti ka ria kan kang sang zela kan omna thingjung puk siam tu thingkung lian zet lera chuan thingzarvek ni si in thut na rem deuh mai hi alo oma chuta chuan kan thudun ta alal thuam nal tak mai le keiram wa thomhno ne na han thut dun chu ka in kil toi ru khop mai anuam lo ka tilek lek zok hiala ding di chuan nuam lo iti dewani mo min en pa hiana hantia ke chuan inal sia keila heti hi kania ka hantingot mai ding di chuan chutia nuam lo iti te chuan ti pa in akut chu a hantiri khepa mit khap kar lekin a in thuam na masa zo khan alo in thuam le der to tuna chuan nuam iti to ang chutiro I hmu han in thuam moi te kha ka chak ve lom ringmi te mit hmu voi khat ma khatiang khan kala in lan ngai hleinem nui sen chungina han ti chhun zom ngala ka chan ma chuan ron tong chhun zom le in I hlim lo ria vin ka ria I thian pa chung chang kha I ngai tu te ro I thian pa siama kha athi hleinem puk chunga in tha kha chu siama ni lovin ama anga in siam danglam puk huai zo ka ni kha siama chu aladam ma se puk huai hovinan thunun tlata in chan chuanga yang tin keini po in kan thil ti theina lunglu kan nei let le to a kan pui thei to ang cheu ma se he thil hi thil ol samani don hau lovani o puk chunga in thil ton te kha chu anep fe don zoka puk huai ho hi akoto pa an trang to a an theina zong in thian pa hi salbe a chumi manga in laka phuba la kan tum dona hengo chunga mai po ni lo khuwa in thleng po in an zui duang cheu ma se in thian pa hi in chan chuak thei ani chuan puk huai ho chu keini in an omna hmuna tang hian kan chuak ve thungang in thian pa chu en duem a han ti zuya ding di ithil soya wang chuan kalom kher mai siama chu alo ladam renga ni chu en due tin ka chang ngal thuaya ding di chuan kan mazon boruak chu akutina hanwai kual papa kan ma chuan TV athil kan en ang mai hian khoilai munemo alo langa si ni om tak mual pahni in to na mual erlet nuai mun remzol zau taka om chu alo langa chumi si lia chuan kan thian pa siama chu vok tui ho ka in bual ang mai hian alo tal buana ama la chu a hlim mel khop mai le ngal ka en reng lai chuan vok ang mai in si kam chirdum chu a muina nor phei zuta engemaw ei tur chhar fu ni om tak hian atep zui chuap mai ding di chuan a kut chu a hanti chele zewa ka thil hmu chu a bo zui le duwa ka kha khai thian pa dan chu ania nangni pahni angin aril ruwa pau khau ve chi lova puk pona in hnu chia kha puk huai hovin an vau zama a ko chunga an lut zui ta ni khatiang khana om ta ni kha zan ina hanmu ha dam phot ula naktuk zinga karon beleang che a omna hun kha hlat ma wangin nangni tan chuan ni thum zet kaltur ani dona keimanin kan hruwa yang cheu tuna chuan mu ha dam ri phot ro te in ka kut chumin vuana
leilama chuan kan niam thlazui riai kamut na tur pha sa thlap bula chuan min tumpui ta mutoro le a hanti zui sapa ma se akut chu ka thla mai hau lo kamut thil ma chu ka bulai omang chu ka hanti ve khawa ding di chu anui se ya ani le muang miang ti pain kamut na chuan min nem mu a kabula chuan aron muzui ve ngal ke chuan lo ku ngal vatin a ombor min do al tu chuan ka thoka ti sakle tral to ma se mut chuakin min ron zem chi ya ding di chu ka ku reng ti bak engma ka hrezui to lo